Nula Zonunsangi kum 26, daughter of Vanun Engi Mission Veng chu tukin 14 thla 11 2023 zing daruk leh min 20 khan chuap cancer avangin a boral. Nula Zonunsangi natna an hriat chhuahna hi rei viau lo mahsela a natna hi a nasat em avangin rei a dam ta lo a ni. Kum naupang te siin heng natna khirh khan tak a vei hi a khawngaihthlak tak zet a. Nula Zonunsangi hi a nu nena khawsa an ni a. Tunah chuan a piin a awmpui ve mek a ni. Tichuan a nu hian a hmeithai pui ve lawp lawp a. A chang chuan Pathian rorel dan hi a fair lo an tih mai te hi thil awl tak a ni. A hausa an hausak belh a, a rethei an hniam tual tual si. Nula Zonunsangi pawh a nu intih hian a hmeithai pui lawp lawp a. Mahse, kum 26 mi lek si, chuap cancer-in a boral leh lawi si. A nu leh a pi erawh an khawhar tak zetin a rinawm. Nula Zonunsangi thlamuang takin chawl se, a nu leh a pi pawh Pathianin awmpui mawlh rawh se.